Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Zanrei nawi David Sailo. Zep miah lovin sawi ila, zpm sorkar theih nan hian Rev. Zoṭhuama leh David Sailo hian tha tlem kan thawh. Zpm kan nih vang a ni lova, kan ram inhruai tawh dana kan manganna luangliam lo thahnem deuh a ni mahna. Chutih laiin kan lungkham, kan paupui thilah awmze nei lova tuang ti chhah ve ringawt, Congress pawhin an ti, mnf pawhin an chuti kha ti ti ringawt a, insiam tha hmel ni lo, insawifiah hmel kan hmu fo a nih chuan Pu Chuaua thla zah vang tal pawhin thik thu chhiat tawh lutukna nen kan indim lo teh ang chu. Tun apangin insawifiah ngai nghal, in hmanhmawh lutuk a nih kha ti nghal ringawt. Zpm be ho hian min ti hneh lek lek tawh a, zpm membership hi majority nan a tlak tlai lo tih hi tun ministry kan hrawn hian kum nga lo awm tur chhung hian an vawn tlat loh chuan first timer te last timer term a la ni mahna. Sawiselna hi inenfiah nan hmang teh se. Mnf khan an hmang thiam lo. Kum sawm an ruling deuh zel tia an thlamuang ngawt a, mipuiin zirtirna pein kum nga ah a tlak theih tih an hrilhfiah a, hei hi mnf chauh tan a ni lo. Party tin hi kum nga ah an tla thei tih inzirthiamna tur hmanrua a ni zawk. Kan vote thlak dan a changkang tawh a, hlaki kan lak san poh leh mipui thik thu a chhe mai dawn tih a lang reng. Chapo leh thei inti taka mipui lungdam loh lutukna thila insawifiahna tenghneng kha zpm hian an tlansan beisei la, Chief Minister pawhin medical lam thlengin adviser a nei alawm le. Ka thu ni se department chan mumal pawh nei lova Minister tin te vil hman tur a ngaih. Chief Minister berin heti zat adviser a nei a, a adviser ten peon, cook tih ang renga an nupui naute thlenga an bilh lut mawlh mawlh mai hi chu ka nuai bo ang, ka sawi fiah lovang. Sorkar hmaa dik rum ruta langte hi sorkar meuh chuan mahni chhungte chu sawi loh, mahni nupui chhungte thlengin thun luh kan tum mek a ni a, hei hi sorkarna intanna chauh a la ni zui. Kum emaw, kum hnih thum han vei leh phei se, kan sorkar calendar put chhuah zozai nen en hi chuan dikna kan lo duh mange tih aiin kan lo ṭam rei tawh mange kan inti he haw mai ange. Thlir zel ila. Adviser to Chief Minister Pu TBC Lalvenchhunga'n Minister of State tlukpui a nihna anga danin a ken tel DO letter hmanga a dilna chu a viral chiam mai a, a hmasa berah chuan hetiang sorkar lehkha thla la a ti viral tu hi sorkar official zinga mi an ni tih a hriat nghal phawt a, hei hi a tha lo hle. MOS Finance and Planning khawih turin an ti tih a ni a, a chanvo hi kan rin phak bakin a rit dawn. MOS office staff tur leh house staff turte nena a dil kawpna hetianga a viral leh dem rawn a hlawh ta chiam mai hi thil hriat chian tawk loh vang niin a lang. MOS te hian danin a pek angin PA pakhat, Steno pakhat, UDC pakhat, LDC pakhat, Peon pali, Office-ah pathum leh in lamah pakhat, cook pahnih bakah sweeper cum gardener pakhat an nei thei a. Zpm sorkar hian inrenchemna a kalpui avangin Chief Minister-in co-terminus peon a neih theih paruk atangin a zat ve pathumah tih hniam niin Minister pawhin an neih theih zat pali atangin pahniha an ti hniam a, chutiang zelin mla te pawhin Tun sorkara Chief Minister atanga mla te hian an entitlement in a ken tel aia tam an lak chuan nasa takin sawisel ila, an chanpual tur chin erawh felfai takin la sela, an chanpual lo tur chu cheng khat pawh an la tur a ni lo. Hemi chungchang chu Chief Minister khan chiang takin a sawi tawh kha. Mla te tana motor thar lei nana an pek thin cheng nuai sawm pawh Tun term mla sawmli tan tih tawp a ni a, Chief Minister leh Minister te, mla te pawhin a hlui an ring a, tin office, house furnishing pawh tih loh a ni bawk. MOS rank and entitlement in a ken tel hi tam tham tak a ni a, zpm hian state pachhia kan nih zia hriain a lutuk an tih avangin a zat veah entitlement an ti hniam a, Congress hun lai khan. MOS rank 12 an pe a, mnf hun lai khan Board Vice Chairman 15 leh Adviser pahnih an siam leh bawk. Mla 40 tana motor thar leina zpm in a tihbo avang ringawt hian cheng nuai 400 an hum a, House staff a chanve a tihhniam a nih vang hian Chief Minister, Minister, mla leh Minister rank te staff hlawh thla tina nuai 20 vel an hum thei bawk. Zpm in inrenchemna an kalpui vangin kuminah hian nuai 600 chuang an hum thei dawn tihna a ni. ACDP board ṭhi avang ringawta sorkar sum hum tur te hi tam tham tak a ni. A boruakah hian kan phu luih luih zel a, thil tak tak leh nihna dik tak zawk hriat tumna hi kan la tlachham deuh niin a lang. Mipui thik thu a chhe tawh. Zairemthanga Sorkar hmasa te duh khawp lohna avangin neutral dik tak ten kalphung thar beiseiin zpm an vote nasa a, party ruihchilh tak tak te bak chuan zpm an ti deuh vek a ni. A chhan chu kal dan hlui kha an duh tawh lo a, Zoram siam tha tura an ngaih kalphung thar mipui sorkar tiamtu party chu hneh takin an thlang tling ta a ni. Chu party sorkar siam chu a kal sual hlauh dah nge tiin mi thenkhatin venpui an han tum a, kei tiamin chutih lai chuan mi mawl party worker thenkhat ten kum nga chhung chu lo phun ve mai mai rawh u an tih hi chu inenfih a ngaiin ngaihtuah chian a tha khawp mai. Zpm member ringawt atanga thlir chuan sorkarna khawp member hi an awm lo hrim hrim a, mipui tam zawk Neutral te duhsakna an dawng a ni tih hi an hriat a tul hle. Fak a tul chuan kan fak mai ang kan tih angin kan fak nasa a, kei ngei pawhin post meuh siamin vawi hnih vawi thum ka fak tawh. Mahse pion panga zet nei chungchangah erawh sawi mawi leh sawi mam tum an tam hle a, post tu bei vak vak pawh an tam narawh e. Sorkar hmasa ah pawh tia inthiamchawpna post leh comment a tam hle reng a, mahse khaikhin emaw tehkhin tura kan thlan in ni lo tih hi zpm hian inhriat a ngai, a chhan chu kalphung thar a ni tawh tlat. Hetia mipui lam atanga demna a tam chhan ber pakhat pawh hi eng dang a ni lo a, Chief Minister in adviser a mamawh loh zia sawitu leh MOS reng ni chunga a entitlement zawng zawng pawh tul ti lo berin Chief Minister Adviser ni leh lawi si a, a entitle ang neih vek a tum leh lawi si hi a inhmeh lo an tih vang a ni ber. Sawi mam sak emaw, sawi mawi sak kha a tul ber lo va, kan party mi leh sa pawh ni se, a ti mah mah deuh chu a ni tih mai tur a ni zawk a ni. Chief Minister advice a pekna kawngah hian peon panga hian an thawh hlawk viau angem tih thleng pawhin ngaihtuah a tha awm e. Tin, zpm sorkarah hian mipui beiseina a sang a, kalphung hlui anga an kal leh mai mai chuan inthlan leh hunah tlak thum dawt bak hma bak a awm chuang lo. Kalphung an tih thar tak tak erawh chuan an tla mai mai tawh lo ang a, party dang hi an zuih tial tial thung ang. Sorkar hmasa te nawm chen ang kha tun sorkarah hian hmuh kan duh tawh lo. Inrenchemna an kalpui dawn tak tak a nih chuan loh theih loh bak hi chhawr loh a tha ang. Party mite duhsak chungchangah phei chuan post hmasa a ka sawi fo tawh angin ka thiang zau hle a, an duhsak hi pawi ka ti lo. Mahse, mipui sum luan ralna tur thilah hi chuan a brake an tlawh thiam a tha hle ang. Mipui thik thu a chhe takzet tawh a ni. Mi sorkar laia kan dodal kha kan sorkar hunah kan dodal lo va, kan lo enjoy duh ve tho si chuan eng kalphung thar amah a ni dawn lo a, anni pawh tih hi chhuan lam a tling hek lo a, chhuan lam tenawm ber a ni bawk ang. Chuvangin hetianga kan lo sawisel ve hian kan venpui a ni tih min hriat sakul a, party rui lovin uluk takin lo ngaihtuah ve teh u. Mawl mang taka party ruih hi sim a hun tawh e.